thì nó cần soi đó nó free rekin lúc đi mình video in lâu in don nè thì mình withdraw thầy tụ hian lâu bây giờ trang som tal cần này ngay nè chuan UPI cần copy mà UPI mang lệ bank account mang khán thì mình ép cho trong hian paysa ka alak chuột thầy đó nè thì ka anh soi mà sao đó nè chuan tại những tax song khát tị tụ đó mà yang tax yang paysa king tel zel thì ka kan lok don nè rasi kan ensin chuan ati dan tur kha lo lang thei don ni rasa kan lut cinta a tuan kan kit nga kan register nga kan khel game khel te khan ta chuan lai kan khre tu poi no de pa ka ma kami kan khel khan kan profiling ras kami kan lo download ka kan profiling a kan lu ta nga kan profile a kan lu ta nga kan screenshot nga ta hian kan va submit don ni apply ti kan pet nuwa kan sign up jo dek nuwa kan ras game a kan va screenshot nga kan va upload don ni chu mi nuwa chuan an edit nuwa kan hemi tong hen cheng thum kan ho thei don ti na ni om zia chuan kan profile kan va screenshot lo chuan hemi tong hian ras tong kan ho thei lo ni chuan pawisa lo thei an tur chi hrang hi oma hi tak hrang a then ho chu Aadhaar card le pen card mang te khan ani ta a chuan application install ro kan tang te survey kan tiang chi tang te khan pawisa kha chi hrang khan a lo thei ni chuan m stock ti kan em le chin nga m stock a po hian angai chu pu pen card angaya kan bank account te kha kan ka et khangai ni mi bank account et hi lo om lo ti kan thalo ni bank account tang no thin pawisa min lu chuak thei lo ti kan thalo ni mi trong hian ti dan tu lu dun kan siat nuwa kan apply kan tinga ti dan tu ra khalo om zel ni chumi kan ti do to nuwa chuan kan ka submit pin don ni chuan hemi trong hian cheng za sum thum panga kha kan lo ti don ti na ni chu bang chuan hemi trong hian pawisa kha a lo ti nual ti kan ka don ni ke ma nin kan ti pe le ti ko ka chu san lo ni ta se kan ti pe ni khot chuan pawisa kha ni ka ta cheng zali zanga ang te ka chu kan lo chuak ti so zel don ti na ni ati dan tu chi hrang hi om ni heng khowa hian application atang tele survey kan ti ang chi khang atang khan pawisa lo thi dan tu ro oma hemi KYC wa ti ngai lo hian lo thi na tu chi hrang kha om bokani kan khre tu chu te nga free ho reng hi va hau sat pui na mang chi kha ni lo ta in kira na cheng za zali zanga ang te ka chu kan lo chuak thei ni ti kha kan thre don ni chuan tuna hian a withdraw lai kha kan ron tinang don ni hian withdraw tu hian cheng za som hi kan nei ta a cheng za som hi UPI ka copy fel vek to a chuan ka submit a rei lo te nuwa khan alo in process to mai don ni kutuna chuan a thil withdraw kha alo lut ta ni chuan hemi download ve thei tu chung Play Store a khan Play Store a kan vakalanga Teek